Hei tun a tuna ka awmna khu lam motor tlanna lam khu Zawlnuam khaw chhung luhna lam ih a nia tunah hianin ih tunlaia social media lar em em Zawlnuam sangha ṭin siam chhuahna hmun kha kan han pan dawn a ni Fishery Society ina an siam chhuah a nia hei hian te hi Fishery tuikhuah kan tih ṭhin kha. A nia, Zawlnuam lam atangin ti hian kan kal chho a, hei helai hian lodge a lo awm a, tourist lodge umm hei tourist lodge a nia, Zawlnuam lam atanga kan kal chuan tourist lodge hi kan kal pel hret a, chuan hei helai in lo lang khi scooty te awmna hmun khi khilai khi kan sangha tin siamna hmun tih chu a ni a. Kan han pan chilh ang a, hruaitute pawh an lo awm ang a, ih a remchan ang a, inkawmna kan nei dawn a ni. Chuan he lam kawng chho zel hi Aizawl road a ni a, tuna auto tlanna lampang hi Aizawl road lam atanga rawn tlan tan pawh ih kawng bul lawk a nia, ding lampangah a lo awm a, hei chuan. Helai mai hi nia kawng bul lawk a ni a, a tlawh duh tan pawh khanin ih tlawh a hauh dawn lo a ni. A kawnga han ding pah lawk pah te pawh khanin a tlawh zuai thei dawn a ni. Tunah hianin eh tunlai social media lar em em mai ih Zawlnuam sangha tin siam chhuahna hmunah khanin ka awm vek a, hei tunah hianin Fishery Society lama kan hotute nen eng emaw tihtirna te leh inkawmna hun te kan rawn hmang dawn a, uluk takin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Hei ih a hmasain. Introduction kha min han pe ula i hlihna te leh eng nge han Fishery Society ah hian eng nihna nge in chelh tih te kha khawngaih min han sawi hmasa ula. Umm kan sawi mai nga hei ka ding lama mi hi Pu Lalthamuana Ralte Zawlnuam Fishery Cooperative Society a kan chairman a ni a, vawiina kan thil tih ropui tak te hi ama hova engkim tih a ni tih kha kan sawi hmasa ang a, kei hi CT Sanga Vice Chairman Society ah hian ka ni a, vawiinah hian hei kan thiante kan Secretary Pu Zaka Tluanga te, i kan Treasurer Pu Pi Rochungnunga te leh kan Board Member Bawi Kuchi Ramthansanga te, Pu AC Zothansanga te, Pu Hmun Chungnunga te leh Pu James Eisanzuala te in tangkai tak tak helai Ramthanmawia Fanai Pu a ni bawk a, ni pawh hi chung ho te pawh chu an tel bawk a, vawiinah tun hunah erawh chuan hei an mi hna laklawh te an neih avangin an rawn tel hman lo a, chu chu kan sawi tel bawk ange. Aw vawiinah hei kan pu te kan hotu te hun hlu tak min pe a, a hmasa in lawmthu ka han hrilh tha leh phawt ang a, ka bul chiah a mi Pu CT Sanga hi Zofis Fed a ih chairman ni lai a ni bawk a. Mahni han insawi te a lo nuam lo thin a, tu hmel kha kan sawi chak a nih chu. Chuanin ih zawhna ah te kan han lut chho tan anga ih remchang zawk zawk emaw khanin min han chhang ula. Fishery Society hi engtik atanga ih din chhoh tan nge tih kha khawngaihin min hrilh thei ang. A din hi kum sangkhat zakua 74 ah din a ni a, a dintu tak te hi helaiah Tunah chuanin mual bing lian san deuh zo deuh vek tawh a, an hnung zui ti hian kan la kal ve tawk tawk a ni e. Chuanin a nih leh hei sangha Mizoram a la awm ngai miah lo a ni ta sangha ṭin hemi siam chhuak tur hian engtik atang khan nge ruahmanna te in lo siam engtin nge hetia ang rilru te hi in put theih tih kha mi han hrilh leh teuh a. Aw, i hei helai ruamah hian ti hian sangha tuikhuah hi a nei hi kan tam viau mai a, sangha kalna eng harsatna te kan tawk a, hei kan sangha thar te pawh chhuah ang ang te pawh hi Tripura lama emaw Assam lama emaw tia tlangpui thuah kan kal thin a ni a. Chu chu hun rei deuh hlek tawh atang khan ngaihtuahna kan neih thin a, kan sawikhawm thin a. Amaherawhchu chu a tak thlen chu har hle a. Tichuan, kum 2023 ah khan hruaitute kan han inthlang leh a, hei ka ding lama mi Pu Lalthlamuana Ralte Pu Muante kan ti a. Pu Muante hi kan han thlang a, tichuanin a. Kan inthlan zawh hnu phawt atangin rilruah sangha ṭin siam dan a awm ang a tih bawk a kha ngaihtuahna ah kan nei a. Nia, tuin nge min finance ang a sum te min tum a engtinge kan tih ang tih kha kan dap chho ta ngar ngar a. Tichuan kha kan tuina zawng tak leh kan chak em em kha hei Sanamit lama kan DCO Cooperation Department a mi District Cooperation Officer Pu Lalthangpala te kan han sawipui a. Sangha tin te hi siam ila A kan duh leh a bai thak tin te kan siam ang a, hang thum tin te kan siam ang a, masala ring lam hiam huam lo in a tih ve dan a awm ang a, i ngaihtuah teh ang kan ti a, ani pawhin phur tak phur takin a e thla ang, a kawng i zawng ang u a ti a, tichuan Cooperation Department lama hotute be chawpin a bia in ani pawhin helaiah hian hma min lakpui a. Tun hun hi kan lo thleng ta a ni. A lawmawm hle mai, in han ngaihtuah chhuah danah te pawh chuanin a zo hle in ka hria a, Mizo pa kut chhuak a ni ang tak khanin eng nge Mizo kut chhuak deuh a siam chhuak thei tura i rilru in han pu hrim hrim pawh kha i Mizo nihna zawn atang pawh khanin a hlu hle in ka hria a, tin i zawhna dangah kan han lut chho leh ang a. Tunah hianin i bul kan han tan chauh ang a ni ta a, i tunah hian hralh chhuah tur ang kha chuan in la siam lem duh lo enchinna ang chauh a ni em? Ni e aw, i kha nimin piah maiah khan kan han enchin a, tin tlem han tir leh hrep ila, hei a 2023 ah kan inthlanga society tichuan kan han dap tlar tlar a, a sum tur te tih dan tur te tichuan I 2023 May thla khan a kawng a lo tawh ta a, Corporation Department te zarah ka tih hun laia kan Corporation Minister te pawh an lian chu tikhan a kawng kha kan han rep kaw ta a. Tichuan May thla ah khan 2023 May thla ah he in hi kan sa tan ta a, i August thla vel khan kan sa zo ta a ni. Kan chu bul in tan dan a ni e. Umm in ngaihtuahna kha a ropui ka ti a, a changkang ka ti a. A chhan chu Mizoram hi kan hriat thin angin thil thar chhuah leh hralh chhuah hi kan nei lo em em mai a. Ih hetia ang enge heng lai ruam sangha te kan thar chhuak nasa em em a. Chutia ang te dawng lo a ih enge sangha ṭin lampang hawi zawng te ruahman in han siam chho te Mizo ina Mizoram ina enge hralh chhuah theih tur kan han in han duang chhuak thei kha ih a ropui ka ti a ka fak tak zet cheu a tin zawhna dang ih ka nei leh a ih engtiang a hmalak chho zel nge in tum tih te leh engtikah nge sangha ṭin hi hralh chhuah theih a in siam ang Tih ang vel kha ruahmanna te eng nge min han khawngaih min han hrilh leh ula? Umm. Ni hei tih tur tam tak kan la nei a, kan sawi ang khan kan khawl te hi eng anga hman tur nge a nih tih te keini pawn kan hre lo va, chuvang chuan a enchhinna turin mahni ah khan min piah lawkah chuan kei sawmna kan han siam chhin a, a tui tur pawh ngaihtuah lovin A khawl te hi kan hmang thiam dawn em tih enna chhinna ang chauh kha a ni a tih kha kan sawi duh a. Tichuan hmabak tam tak kan la nei a, tunah hian hei a sangha puahna te pawh a thianghlim tawka puah theihna turin hei kan cooperation hotu Mahmit lamah te pawh kan thlen a, fly and insects proof shed for processing of raw fish tih ang chi ang te khan kan han thlen a. Hei khawlai te pawh tur a lo nih chuan biak mai tur a ni a, hei kan hma maiah hian chung te pawh chu cement a han zut a, PCC flooring emaw tal tih a ngai a, tin hei kan hma mai hi kawngpui a lo ni a, kan inhung ngei ngei ngai fencing ngai a ni a, heng te hi kan tih ngei ngei ngai a tak tak a kan tih hmain tin food safety lamah te pawh eng nge ni kan dawr a tih ngai ngai a ni a, an ni Ina min certified a thianghlim a ni tih te an chutiang tur atan chuan ih kan han dawr a, an mi te pawh kan chuan hmalakna tur tam tak an awm a, ih kan sorkar leh kan minister te, kan mla te, department te pawh an mipui zel kan ngai dawn ta a ni tunah hian a in leh a khawl kan nei a, ih working capital kan mamawh a kha ang chi ang te erawh kha chu Kan hotute pawh biak an nuam a, turte pawh mai kawng awm turah kan ngai a, a ropui takin a hawnna inauguration te pawh kan nei turah te pawh kan ngai a, kan hun te chu Aizawl lamah te kalin Kan dawr zel ang chu kan ti a ni hi. Aw, a lang awm ve ve. Chuan a nih leh hei vawiin nia in office ah te ka rawn kal a, ka rawn lut a, hei khawl leh hmanrua hrang hrang hi a lo awm nual mai a, a khawl te hi a lian tha hlawmin ih a ropui hlawm si a, heng ang khawl changkang tak tak te hi engtin nge in neih theih, khawl atanga in lak luh nge tih te kha khawngaihin min han hrilh leh theih ila a lo awm ngawt ang. Nge sangha tin khawl hi sangha tin siamna hrim hrim hi notice ah hian a awm lo niin ka hria a. Google lamah te kan search a kan han ti kual a, India hmar chhakah hian sangha tin siamna hmun hi a awm lo va. Ih a awmna tih finriat kamah te sangha sardine tih te mackerel tih te tura tih te hi an siam dan tlangpui a ni a. A siam dan pawh a inang vekin an siam a ni. Chu chu pakhat nan chuan kan sawi duh a. Tichuan a khawl a hi khawi mi nge kan hmuh tak ang? Ih motor te anga zawrh chi kha lo ni si lo a, zawn na tur pawh a vang viau a. Tichuan kan DCO Pu Faran theih tawp a chhuah a, tichuan ka han sawi khan khati hun lai kan DCO Pu Lalthang Fala ih khan thahnem ngai takin an zawng a. Tin, Pi Lalsangpuii i chutih laia tunah chuan Champhaiah biak biauin a awm a, i mahni biak biaua awm khan i sangha ṭin siamna hmunah te a takin a lo zuk thawk tawh a, min fin chhuah bawk a, kawng min buanpui a an ni khan i tichuan I a bazar a sawi ang khan zawrh chi te ni si lo a, zuk order a tikhan an nena a chawp a, i an rawn siam chhuah ngai ang chi te kha a lo ni a, i chuan a siam leh a tih hun chhung pawh a rei khawp mai a, chutiang chuan an ni zarah kan indap chhuak a, hetiang kan han indap chhuak kan han tih tlakah chuan I nichin khan Google hriam atangin kan awm chin a sangha tin India rama siamna hmun factory te Mizoram ah society in an siam a tih kha tui a thar tih kha a lo lang ve nawlh mai a tih a lawmawm hlein ka hria kei pawh. A lawmawm khawp mai Mizoram ina hetiang ang Kan han nei thei tur hi a phur awm hle in ka hria a, sorkar lam pawh hian chak leh zual zawk a hma min lakpui kha a pawimawh hle dawnin ka hre bawk a ni. Tin, zawhna dang pakhat ka nei leh chu ka lo ngaihtuah mai mai chu hei Zawlnuam ruamah hian tuikhuah sangha nei hi kan han awm bual tak na chu sangha ṭin te han siam chhuak tak tak dawn ula i hralh chhuah thei tur khawp khan han siam chhuak dawn ta ula Heng lai zawl nuam ruam sangha chauh hianin i a chawm thei cheu hian in ring em? Kha i chuti nangmahni khami khan a lo chawm zo lo ta chu a nih pawn khawi atangin nge i sangha hi in lak ang tih te kha khawi mi han hrilh leh deuh a. Aw sangha hi helai zawl nuam velah hian i a kan nei ang lo viau a, a theih chin chin chu helai zawl nuam leh a chheh vel khua atanga lakhawm turah kan inngai a. Kan sangha tin siamna khawl min rawn install sak a, engkim min ngaihtuahtu Prakash-a kan ti mai a, ani chu Chennai lam mi a ni a. Ih ani chuan ni khatah kg 200 nitinin min siam thei ang min ti a. Kg 200 a nih chuan ih kan sangha khawltute tan a hralhna I awlsam tak chu a ni dawn a ni. Helai kha tiang kan siam bawk chuan tin a daih pawh kan indaih kher lo ang. Kan sangha khawi dan te pawh kan tih danglam a ngai ang. Lian pui pui thar kher lo va helai khawla sangha chin a siam rual anga kan tih thar chhuak tura i kan tih khan a 10 kg khat tih te kha tih anga kan phalh mai khan helai atangin awlsam taka kan phalh theihna tur chu a ni dawn a ni. Amaherawhchu thil pakhat a hau tak lam zawn te pawhin han sawi ta ila. I khang sangha ṭin atana kan han sangha lak khawm han puah leh tih te kha harsa hle dawn a, a puahna bik deuh khawl te a phuhlip paihna ang chi ang te kha khawl a awm a, a rinai lamah la to a nuai hnih tih bual bawr ang daih te kha a ni chauh a, khang ho te kha pawh ni sela theih tawp kan chhuah ang a, helai khawthlang leh Mizoram atanga sangha a awm ang ang te chu siam Tum chu kan han tum phawt ang a, tin sangha thar chhuah kawngah pawh ui chan lak kan ngai dawn a, department fel tak tak kan nei a, chung lam atang te pawh chuan sangha tam zawk thar chhuahna tur kawng te pawh min zawnpui ang a, tin keimahni society pawh hian tuikhuah panga kan nei a, keimahni chakna ngawta kan enkawl puitlin hlei thei lo te pawh kha heng atan hian puitling taka kan kalpui theih te pawh kan beisei a ni. Aw tuna kan Zo Office te chairman ina a sawi ang khanin Ih a phur awm tawh hle in ka hria a, he thil hi ih heng lai Zawlnuam ruam chauh pawh a ni dawn lo a, khaw hrang hrang tan pawh khan sangha tuikhuah sangha a ni emaw khatia ang hralhna hre lo tan pawh khan awlsam taka helai hmunah ih eng nge hralh theihna a hmun a han ding tur ringawt te pawh kha ih a lawmawm hle in ka hria a, tin ih tuna kan ngaihthlak ang khanin eng nge a bai te ah. A chhung te pawh a niang chu khatiang Mizo ri rem zawng taka ih siam tumna te a awm a, ih vai thil vai chawhmeh ngaina lo tan pawh khanin ih eng nge a tih tlak dawn hle in ka hria a, vawiina kan hotute hei rilru ngaihtuahna ih a ropui a, a zau a, a changkang ka ti a, tin vawinia ih hun lawmawm tak min pe a, inchungah ka lawm tak zet a, lawm chu kan hrilh mawlh mawlh chu ni e. Tuna kan ngaihthlak ang khanin ih a khawl te leh thil hrim hrim kha buaipui ngai kha a tam dawn hle in a hriat a, khami kawngah khanin ruahmanna insiam kawngah khan eng nge ih buaina te harsatna te khatiang ang te kha intawk ve tho em? Aw harsatna lianpui mai tawh kan nei a, a building kan sak zawh hma atang khan sangha tin siamna khawla hi khu lamah khan Ih kan zuk chah ta a, min siam sak turin an siam rei ang reng khawp mai a. Tichuan an han siam zo a, ih 2024 ih June thla tir lamah khan an siam zo a, tichuan khut atangin an rawn thawn ta a, kan inbe pawp reng a. Helaiah kan DCO Pu Fala khan Mamit chhuahsan tawh mahsela min buaipui zel a. Tichuan kan inbe pawp zel a motor ah an hlang a, Chennai atangin zawl nuam a rawn dah turin cheng nuai khat leh sing nga in kan inrem a. Tichuan a rawn phur a, kawng lak a rawn tlan laiin ni sawm chhung emaw vel a lo thleng tura kan ngaih kha. Ani chuan i driver chuan ka motor ke a chhia pawisa min lo pe teh u sing nga. A tuk ni khat lek a ral a, kan motor ah chumi harsatna chu kan tawk tih khan tum eng emaw zat tih chuan lam an rawn siam a. Amaherawh chu thleng ta mai lo, thleng tura kan inbeisei te khan a lo thleng mai thei lo va. Gauhati kan thleng tep tawh a, chuti zat chu min rawn pe rawh u tih khan ih mi a a rawn ti thin a, khatah khan nuai khat leh sing hnih niin ka hria, kan inpe hman a ni. Amaherawh chu Ih a neitupa helaia kan sawi Prakash sak pawh khan helaia zawl nuamah hian a lo thleng tur kha a rawn kak a, a lo chho vang vang tawh a ni. Mahse thlen theih tak loh avang khan beidawngin ani pawh chu a ih a thlawk thla leh ta a. Tichuan hun a lo kal a, kan tih ngaihna awm lo eng emaw chen kha tikhan chin hriat loin a bo ta a. Ih a tawpah ih thla a lo ral a, tah chuan a phurtute khan Inkhawl kha Rajasthan hmun pakhatah dah a ni e tiin i thlalak chauh hmangin kan eng emaw a neitu lam Chennai lama i laboratory neitute ah khan i thlalak khan zu thawn a ni. Chumi a nih takah chuan keini lamah pawh khan Police lamah te FIR Aizawl lamah theh luh a ni a. Tichuan, Police lam te pawh i Chennai lamah te zu kalin min chhuipui a, theihtawp an chhuah a. A tawpah khawl kha i thlaruk zen zawn a bo hnuah khan Rajasthan a an dahna hmun kha an rawn chhuak ta a. Tichuan, i an han la khawm a, a hranin a phurtute an ruahman leh a ni a. Chung chuan kan khawl part tur tenau tam tak kha a ti bo ta a ni. An ti bo va, an la a, khang a lak pen theih ang te kha chu. Heng tuna rawn thleng tam zawk a kha chu ih a thir tam tawraw pui pui te a nih avang khan bo mai thei chi pawh kha a ni lo a, ih chutiang harsatna chu kan tawk a, kan beidawng hman em em thin a, khulaiah court ah kan kal a. District Collector ah kan kal a, chumi rei vak lo an ti fel ang tih khan i thla ruk chuang daih kha kan nghak a nih chu, chutiang harsatna te pawh chu kan tawk a ni tih kha tih kan sawi duh a ni chu. A ni, tuna enge kan ngaihthlak ang khanin i hemi khawl leh hmanrua nei tur ringawt pawh khanin buaina te harsatna te an tawh nasat zia te leh in tum ruhna ropui zia kha vawinia i a chiang hle in ka hria a. Hlawhtlinna pawh chang tho zel turin duhsakna kan hlan bawk cheu a, tin Zawlnuam khawtlang mai ni lo Mizoram pum tan pawha ih enge hmasawnna a lo nih theihna tur khan duhsakna ka hlan bawk a, tin Ih eng nge sawi duh dang eng emaw thil pawimawh han sawi duh viau khutiang te kha in nei em hmun i lo hawng leh lawk ang. Aw Mizoram Fishery Cooperative Society hi Sanghnih ah ka tih sa Sangkhat zakua sawmsarih leh pakua a din a ni tih kan sawi tawh a. A din atanga i society member te in lungrual taka kal chho kan ni a. Tin thil pakhat kan sawi duh chu i hei politics thilah i society hruaituah hian a chang chuan mnf block president daih te pawh chairman ah kan thlan tum a awm a. Congress block president i covid avanga min boral san ta Pu Lalnunkima te kha kan chairman a. Tichuan a hnuaiah khan party hrang hrang te kan awm emaw mi dang dang kha kan awm thin a ni. Vawiinah pawh hian chutiang bawk chuan a board ah hian party ang zawnga sawi dawn chuan ih mnf mi leh sa te, mnf hruaitu pawimawh tak tak te, Congress a mi te, tin a zpm lama mi te pawh VC nihna nei hial te pawh kan awm khawm board kan ni. Society hi politics nen kan chawhpawlh ngai lo va, tin sorkar kan dawrna kawngah pawh Politics nen kan chawhpawlh ngai lova i tih kha kan sawi duh a. Thenkhat chuan kan sorkar siam kan chuti kha tih tih te a lo awm thin a. Chutiang nilvin society in theih tawp chu a i hma a lakna a vawiin hi thleng kan ni a. Tin sorkar pawh kan mamawh a kan hria. Tunah pawh kan dawr dawn tho va. Amaherawhchu a politics ang zawng ni lovin society kan ram siam thana turin party thil ni lovin kan society tan, kan khawtlang tan, kan ram tan puitling taka kal turin kan minister te, kan mla te pawh ang khat takin kan dawr anga an ni pawhin tha takin min dawngsawm ang tih kha kan ring a. Heng te pawh Hei kan tum dan pawhin Minister ten min hawn sak anga, kan mla ten min uap bawk anga, chutiang rilru pu chung chuan society hi kan kal tih kha kan sawi duh ni chu. Lawmawm hle mai. I kan thu ngaihthlak te a bengvar thlak hle in ka hria a, he i fishery hi enge Party mal ta a ni lo tih a chiang hle in ka hria a, tuna kan ngaihthlak ang khanin party hrang hrang awmkhawm te an ni a, party mal ina a din a ni lo a, ih party hrang hrang a chhunga cheng te pawh hi an ni a, chung ho ina inngeih leh inlungrual taka he Fishery Society hi din a ni tih kha ih mipui tena min lo hriat sak kha ih kan duh em em bawk a ni. Vawinia hun lawmawm tak hun tha tak min pe thei a. Aw ka lawm em em a ni. In chi bei ve reng reng ang u. Aw hei an hmanrua nei ang ang te hi min han hrilhfiah sak thil a kan pu te hian hei hi eng nge? Aw. Hei hi sangha ur hminna tura Enge tuihu siamtu ber kan mei chhemna boiler a ni a tah hian mei kan chhem a hetah hian tuihu a kal a boiler an ti a hei hi a pui ber a khawl pui ber te chu ni ang chu hei hi. Chuanin a ngei hei a ur a urna atang khan eng nge lung alh thei nge in hman a thing. Thing thing kan hmang a thing park lian pui pui te a tum. Centigrade a degree 150 maw? 150 atanga zahnih zahnih ai sang lo in an ur a hetah hian tui hu hi a in chen kual sawn tah chuan tah hian hei boiler Tah hian kan sangha kha kan han dah hmasa ber a, a hawn chhin thei a aw. Tah hian sangha sangha hi kan rem a, plate khat hian a hian nawr lut a. Chu chu tuihu hian an rawn ur hmin deuh phulh a, chu chu chinah chinah kan han dah a, tah hian tin kha tah hian a tleng phei ta hei hi muangchangin ti hian a exhaust box exhaust box a tleng phei ta helaiah hian a rawn tleng phei a helaiah hian a nghak tu. A nghak chu an lo awm ta a ni tah hian a lo chhuak ta. a lo chhuak kha tah hian helai ah hian dawhkan a awm a heta tang hian hei hi a silna a bur ruak aw heng hi atang hian tah hian tukverh chhin ang a a bur ruak kha awm se lang chuanin. An siam thin la tha tur a nia tah hian an han an han sil an han sil khawp a kan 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 sil thin a ni aw. A lo awm ta a tah hian hei hi a khat awm kha. Hian tray ah hian tray eng emaw zat khat hian tah hian a rawn dah nia tikhan Chhing nia hei tuihu tuihu khan a rawn test char char a. Sim sim ri sim ri tawt sam tia bacteria bacteria zawng zawng kha zawng zawng ti chuan sangha chin ka him thei tawh lo heta chhung ah chin. A ruh zawng zawng te pawh kha mit a enge a bawih hlut mai a. Tha khawp a ni. Parla mahni mahni kan han siam te pawh kha a tui ve khawp mai a. Helaiah hian Kan siam tam tak tak duh hunah chuan a tin charna te deuh chi te chu dang te kha pahnih kan nei bawk a ni. Hei hian hei hian hei kan siam sian loh chuan hei hian min chhawk dawn a ni hemi kawl te pahnih hian. Khur awm khawp mai. Tunah hian fishery training industry kawtah ka awm mek a a hmun hi kan hriat theih dan turah chuan hei he lampang hi Aizawl road a nia chuan hian hetiang kan tlan a. Hei Zawlnuam road khaw tawn tirah a awm a ni.